Kan dam tlang em? Zan thim lungngaihthlak tak chu Pathian ven leh awmpuina in kan pal tlang ta. Ni thar khawvar eng mawi tak hmu thei tura damna min pe in a hun takah min kai tho leh ta e, Lalpa kan lawm e. Ni thar hian enge a rawn her chhuahpui dawn kan hre lova, samzai pakhat pawh ṭil lo tura veng him thei lo. Hma hun tawng chen pawh hre lawk lo kan ni. Thihna in min hlat lo a nia. Thil tih leh hnathawhna fimkhur ila Pathian hnenah inkawl tir ang u. Rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni. Thil tih avang a ni lo ve. Chuti lo chuan miin an chhuang dah ang e. Efesi bung hnih chang riat atanga chang kua. Kan huphurh em em zan khawthim chu Lalpan mal a sawm a, thlamuang tak leh tui takin min mut tir a. Ni thar khawvar eng mawi tak hmu turin a hun takah min kai tho leh ta. Rinna avanga khawngaihna in Lalpan zan khawthim kan hlauh leh huphurh em em lakah min veng a, min chhandam leh ta a ni. Lalpa kan lawm e. Nizana thlamuang taka muhil siai siai tur khan kan tih theih leh kan thawh chhuah pakhat mah a awm lo. A ti theitu Pathian ringin thinlung leh tih tak zetin kan tawngtai a nih kha. Pathian khawngaihna a thlamuang thei chauh kan ni. Chhuan ve tur pakhat mah kan nei lo. Pathian khawngaihna kan chanah lawm ila a hming thianghlim chu fak mawlh mawlh ang u. Ka mu chu ka lo muhil ta a, ka han harh leh a, Lalpa chuan min lo chelh reng thin a ni. Psalm number pathumna changa hmun ralṭi leh zan khawthima min venga thlamuang taka min muthilh tirtu chuan vawiinah pawh min vengin min awmpui leh theuh rawh se. A ven leh a awmpui tlak ni turin kan awm dan chu Krista chanchin tha nen lo inmawi zel rawh se. Ni len nuam vek ule.